A Hnahthial kan thleng chiah a ni. Hnahthialah chaw kan ei dawn a, kan chawina tur hi kan sawi fiah lawk ang a, Facebook leh YouTube vela kan hriat lar em em i thawnthu ziak thin JR Kingball pasal tha Hmingthanga tih te, hmeithai fapa Hmingtea tih te, tin pasal tha thawnthu ni lo sumo driver leh doctor tih vel a dang pawh mai thei ka hre chiang lo nakinah amah kan kawm chiang dawn nia chu chu an inah chaw kan ei dawn a ni hei an in chu hei hi nia chungah kan chho dawn ko rem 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 a hei thil ka lo hawn lo ka rawh a fapa fa pahnih nei tawh a hetah hian rawn dang lawk ve se. Hei hi a fapa te zawk, JR Kingbawla fapa te zawk a nia. Nimin kha kan birthday ve ve lo ni hei nen hian kan birthday in ang tlat mai a ni. Aw, inah kan chho ang. Ka lo hawn ve aw. Hing hing, dang maw? Oi oi duh tawh. Oi ka lo hawn ang aw. Hei chu lo la. JR Kingball chu ania a thawnthu ziak hria chu kan tam lutuk a hawi vel a so kan la inkawm dawn kan la inkawm dawn a ni nakinah thawnthu chungchang ah awle china ka sawi tawh ang khan tunah hian hnahthial electric vengah kan awm a chaw te kan ei kham fel tawh a kan sawi tawh ang khan hei ka thianpa ania hnahthial government high school ah class 10 atangin ih kan inhria kan kal chho dun a tichuan kan sawi tawh ang khan youtube ah ah thawnthu ziak te hi a lar ber chu kan ti kher lo vang a amaherawh chu mi hriat hlawh tak tak te a lo awm ve a JR Kingball tiin a pen name kan ti dawn a mi ah facebook profile name pawh a ni maithei a a hnam hming hi keipawn ka lo ngaithla thin a youtube ah hian Kingball tih te hian a awm thin a. King Ball tih kha hei amah kan zawt a, a thluk dan dik a ni tih te pawh kha hre ve hrim hrim ta ila tunah hian an inah kan awm mek a keinin aah South Lungphar atangin Aizawl kan pan dawn a, tah chuan an inah hian chaw kan ei phei a, kan intawng remchang hlauh mai a ni. Le aah zawhna tlem te kan inzawt ang a, hei amah phei chuanin hetiang vela han inkawm leh han inphochhuah vel kha a chak lutuk lem lova mara chu kan nawr lui deuh a nih hi. Tichuan. I thawnthu ziak bik chungchang te kha thil tlem te zawh che ka chak a. Engti kum atangin nge enge a hmasa ber i thawnthu ziah khan YouTube kan chhiar vak vak hma khanin Facebook ah te kan lo dah thin ta ni thawnthu kha a ziaktu ho khan enge i ziah hmasak ber chhiar thei emaw ngaihthlak thei a i phochhuah hmasaka kha Min hrilh lawk thei ang. Aw thei e. I ka ziah hmasak ber chu hmeithai fapa Hmingtea tih kha a ni a. Sanghnih 15 kum a ka ziah ni ta khan. Sanghnih 15. Chu chu khatih hun lai khan YouTube ah la chhuak lo tawh? La chhuak lo aw. Facebook a i dah chhuak a? Aw, Facebook ah hian Pasal Tha Te Zalenna Group tih I khami group ah khan kan dah thin. Aw, kei pawh ka chhiar peih nasa a ni, ka chhiar thin a ni. Ama thawnthu ngei pawh hi. Tichuan, i chumi hnua i ziah ho kha min hrilh leh lawk la thawnthu, chumi hnua i ziah ho reng reng a kha. Khami hnuah khan i kum hnih vel kan awl a, Pasal tha Hmingthanga tih tawp kha ka u Sangni Sawmpakua boral ta hriat reng nana kan han buatsaih kha a ni a, Hmingthanga tih tawp kha a ni a. Tichuan pasal tha hi chumi pahnih chu ka ziak a, a bakah khan love story lampang hi sumo driver leh doctor tih kha tawi te kan han ziak ve leh a. Chuan chumi bakah chuan ih a thawnthu puitling tak hi chu chumi pathum chu ni mai a mahse eng emaw thian te leh midang te ah min han chul mam sak te tih ang chi vel hi thawnthu tawi pali nga vel hi chu ka tihpui bawk chu zawng chu keimah i awm chu ka la ziah chu ni. I ka lo hre ngai lova tiang lampang zawnga theihna i nei ang tih pawh rin ngaihna ka lo hre ngai lo ta chuan i ziah danah hian Engtia ziak chho tan nge i nih thawnthu hi? Bul i ṭan dan hi. A tirah chuan kan chhiar ve mi ziah hi thawnthu pahnih vel hi chu ka chhiar ve a. A thawnthu hmel a hria em chumi i chhiar i rilru lut deuh a kha. Sarzam pasal tha tih leh pasal tha Thangluaia tih kha kan chhiar a Mazira Mizo pasal tha story ah ziakah chuan Mazira hi thiam ka ti ber a, he ni kum khan nge kumin ka chiang ta chiah lo a bo a lo boral tawh ta a. Ani khan ani thawnthu ziah kha ka tuipui khawp mai a, khami atang khan ziah ve chakna kha keimah khan ka nei ta a, chuti atang chuan kan ziak chho ve tawh kha a nia. Tichuan a mite anga thiam leh khati anga va inzirna nei kha kan ni lem lo va, tin kan va inchhiar zau lutuk lem lo bawk a, mah rilru lang lang ang khan han ti ve tawp kha nia. Eng nge midang ziak anga rilru a ruahman a han nei a, a thawnthu ruangam han ruahman ang tih bawk a nei ngai chuang lo tikhan a a tla chawp ang tak meuh meuh hlimsang tawngkam a tla chawp ang kem deuh khan khatinga ziak chho ve mawp mawp kha kan ni mai. Lawm awm e. A nih leh ngawr aw ka zawh chak deuh pakhat sumo driver leh doctor tih kha tiraw a dik tiraw thupui kha. I phuah chawp liau liau nge nia, eng emaw tute emaw chanchin, story, a tak taka i lo va hriat tawh. Behchhan diak diak ni lo mahse behchhan tel ang deuh kha a ni ang. Ni lo vek em? A phuah chawp liau liau a ni. Phuah chawp liau liau. Chu taka chu talent deuh mai ni leh zualin ka hria a, ngaihtuahna atanga a tak ni thei awm deuh a han duan chhuah tak mai kha. Awle, tichuan eh a bua chhuah te pawh kha A rawn dil tawh che khan awmin kan hria, tu nge tih kha va sawi ngai chuang lo ta, khalai kha dik tawh? Umm, dik e. Chuan i chhuah tir ta chuang lo va. A bu tak chuan aw tih tir chuang lo. A ni leh nangman chu chu a bu a chhuah tumna i nei em la tih theih hun te awm ta se. Chak hi chu chak awm khawp mai a, i mite chu tluk pha dawn lo mah se a pawimawh ber a thua kha awm tawh sa kha a ni a, marawh chu a bu han tih tur hian Eng eng emaw han buaipui ngai te leh a sum lampang te han siam ve ngai deuh lai te awm a, heng lai hi kan la tih theih lohna lai chu a ni a, a va hral sum em em ni lo pawn a vawi khat pian ve hman a aw, han dah that ve hrim hrim tur atana a thu a ni sia kha awmsa vek tawh kha a ni bawk nen. Lehkhabu nge nge hi chu a tluk a la awm lo, a rotling ber a lehkhabu hi chu tih hlawhtlin hun te la awm thei tura ngai ta ila. A tawp ber nan chuan tunah hian thawnthu ziah mek emaw, ziah tum emaw ang chi kha i nei ang? Ziah mek ka nei lo va, mahse ziah zawh loh pakhat ka nei a, Zalena dar vatu pasal tha dara tih kha ka pa boral ta hriat rengna tura kan buatsaih nia. Chu chu ka la chhunzawm lo va, chu chu ni mai e. Chu chu engchen nge thlen tawh? Ti mai teh ang, a bung zawngin a maw? Bung 15 vel chu ka thleng a. A thui tawh. Ani chuan a tluan tling leh tur a ngai ila, a nghah leh lawm khawp mai. Tichuan ama tan sawi nuam lo thei a, ani pawh hi hei Pathian khawngaihna dawng ei ti mai teh ang. A thawnthu ziak te hi tunlaiah kan hre vek a YouTube kalphung te. Ani pawh hian thawnthu ziak atang hian Sum fai hi a lo la lut ve nual tawh mai a, a tirah chuanin thawnthu mai mai tia han eng nge ni ho lek lek a va inngaihsakna kha lo awm thei na chu thian dun karah ni se maw, mahse a lo ni miah lo mai a, thawnthu te kha a lo hlu em em a ti khan i hetia a audio ang chi tur ngawt atan pawh hianin sum hmangin tiang khanin an lo in leisak an lo in laksak a tiang te chu a ni. Belh leh lawk ta ila, e, thawnthu in lo ziak ta a, tah chuanin eng emaw thawnthu chungchangah khanin ngaihmawh zawng han sawi duh deuh te pawh kha a lo awm ve thei a. Hei hla te pawh nia, hla thu in entawn sak a a ngai ang diak diak ni chiah lo, in copy sak anga lang tlat kha tiang te pawh kha lo awm ve thin la pawh ni se. Tin, thu ziak te pawh lo ni thei a, tiang deuh khan thawnthu ah khan eng emaw han ngaihmawh zawng sawi duh kha i neih chuan. Nia, A khami lampang a ziaktute leh ziaktute inkar lai ai mah chuan Mizo mipui hian thawnthu kan hmuh dan hi enge i story nena va ngaihfin history nena va ngaih pawlh hi kan tam em aw ka tia history nena i story nena lai hi kan hriat thiam kan hriat chin a pawimawhin ka hria a, a ziaktu in a zalenna zau tak a nei a thawnthu ah chuan. Chulaiah chuan a thawnthu mi ngaihnawm tih dan tur zawng te, mi a hip theihna dan tur zawng te khan thawnthu chu a lo ziak a ni mai a. Kha kha history nena va ngaihfin a, hetiang hi kan Mizo history awm lo tih ang chi va insawi chhiatna lampang ang rawngkai lek lek hi a awm thin deuh hian ka hria a. Helai hi chu Mizo mipuiten thawnthu a nihna hi kan hriatthiam Hi a pawimawh khawp in ka hria. Umm e a lawmawm e ni e. I pasaltha thawnthu lar ta khawp mai hei youtube mizo zingah phei chuanin a tua te pawh mai chhungkaw tin deuh thaw aniang chu umm kan youtube luahtu kan ngaihthlak leh kan en ber hi lo ni ta a sawi ang khan ni e ngaihnawm tur zawngin rawn chhawp chhuah kha ni mai a a lo hlu khawp mai nun kawng a sual zawnga va hruai thei pawh ni chuang lova Pasaltha thawnthu phei chu hmanlai thil ang khan kan va ngaithla kha ni mai a, chuvang chuanin in talent hi a hlu, a lo hlu khawp mai, chuvang chuan nang pawh kal zel turin duhsakna kan hlan che a ni. Umm, hun tha min pek a lo awm e.